Vo in hi April, May, May ni ni in rin ni sa ni sam ni paruk ani a he tilai mun hi sa rang balukai kurung chua kan ti thin khan ni a kurung tuilian hian kan muang khian ko pang khi aron ei hek zela kong te po khi alaron kho tlang mai ang ti lau thon na a oma chungi wang chuan kan video masa kan ron ti lan tak ang khan hei lung hi ti hian kan thiar thlak bela ti chuan lung hmang hian tuina ko pang aron la hek zel tur hi dan tumin ti hian khol hmangin kan bei mek ani a balula association sai rang te atlang nein vo in ni hian ti hian hun kan hmang ani lai ko pang hi tui ron luang hian zoi te te na ei hek hlek hlek a ti chuan ruah ohok te ron surin kor te tui te hi a ron lian ani chuan a aina sain a ron hop cheron ni in a langa chumi ni wang chuan hian a min zel tur ven nan lung lian pui pui hi kan rem chawa tian JCB hian a mi hring choi zo chi rual ani lo wangin khol hmangin JCB hmangati angai awangin ti hian ma kan la a engemaw chen hi chu a veng ve tura te pawh kan an ringa hian lung lian tak tak hi a min hmabak zel tura hian kan han rem chawa thadon hle in a hriat a hian a min zel tur hi lung hian a veng dawn boka tui ron lian po in lung hi engeni a len mai thei dawn lova lung lian tak tak lung rit tak tak ani awangin hian ko pang min zel tur hi a veng him ne hle tura kan ngai ani ruah a ron surna sat deuh hian kurung tui hi so hma thin khawp mai a kurung tui an ron so buan buan tawh hi chuan balu te pawh hi tha tak tak hi a ron len chuak thin a ti chuan tlong lui a ron luan chhuahna hian a lo dang ping ve bawk a balu tam tak lak tur hi kan neih phah thin a chuwang chuan kurung tui ron lian thin te pawh hi kan chhawr thin hle ani ti hian a ram a la hek zel tur erawh ven tha tangai khawp mai a chutiang tur chuanin a ven himna hna i thei tawp chuin kan bei mek ani
Aku lagi nih kan tuang lolo lo ya.